mai chana se tan din chil kher lo che poni se tu te emo mi hing o kal tang te tu te mo mi hing thil ti kal tang in se tan hian a be che a ti che thin che a niam taka in ngai phani bible kan en chuan setanan isu a them khan a them ne silo luka bungli chang som le pathum a chuan rem chan hun dang zong in akal san ta anti ima sela bible kan en khan isu khosan khen be thlen khan voi khat ma kha setana kha isu ma a hringa khani ron lang to lo ani ma se voi tam tak ero che setanan isu kha them thu ani engting e them kan ti chuan mi hring ka kal tang khanin setana khana them ani tum kha chu peteran isuan biaka an them vela ni lul lo ven ti vel khan isua chuan peterani lo ti kha khria setan ka nuwa kal ro ati ni chu petero o kal tlang khan setana chuan isua kha aron them ani chu chuwang chuan I chungte o kal tlang pon ti che che tum fowa I khethiamem I chiante o kal tlang pon ti che che tum fowa I mi ton te o le thil ti kal tlang pon setana hian hlu ni in hian na hi ti che sak che atum thina ni dik taka sei chuan I chungte amo I ngai song te amo I chiante amo kan rama hian amo he khovela hian lu ni in hian na zong song chu setanan I mi hring pui te kal tlangin ka tong moi lo ni se an khoi chiat kal tlang che poni mai thei par khoni khon wang du khoni khon wang inu le panin then wang emo visually ton wang bum nei to wang kal tlangin setanan mi hring kal tlangin he khovela lu ni in hian ve na te tu mi lo nei ve na te engemo tak kan ni ve ang ti ai lo ngai dan zong zong kha mi hring kal tang setanan alo ti che zo to che alo ni ni pon I thei ngil lo atang kumin an ka du chu pathian la kai hlut na hi ala ta hiam ve lowa pathian ila che lowa malini om lo I ma huai zel don ama no om pui zel don che pathian ne in tran dun tlat chuan eng ma in ati che thei don lo che ti hi ka soi ur du lai tak chu ni leilam panga chuan a tha ka ti sak lo che har san na kha apoi ro ka ti sak lo che ina tok tok ang nol poi ni ang lumia lo ponin hriang ni ma sela chu lai ka la khil du ta chu malini om lo lalpa chu ni ma huai akal san don lo che pathian laka I hlut na hi a chengai lo ni ti hi war taka ka khil du cha chu ani a helai ka bula hian thu thleng moi tak mai a oma he thu thleng hi asiam tu thil lunga chuna lo em ani kan ina na ken ai lo kal ani chuan kan in chunga hian thu thleng pakhat chhedeu to hi kan da a chiat to em awangin I ka thiante pek ka lo tu ma ka chung te kan khil chu ka chung te lu hi na em maya kha thu thleng mi pek ka lo tum kha ka en khana tha ka ti to lo sia an lut po ka ring to lo ma se kan u che min thila soi po soi to su I pa thu thleng siam a sak der ania chuwang chuna lom thu thleng thar kan nei po a ina a to ta kan la da ati ni ke ma chung ke en khan moi ka ti lo nal po ka ti to lo ma se upload na chu ka pa kha na siam tu pa kha na lo omani chu chuwang chuan in I hlut na hi pathiana omani nangwa siam tu che pathiana hi na omani ti hi hriala I chungte apon om lo mai the ania midang pun an ngai hu lo mai the che nia ema sela mi chon mel tha ti lo che poni se chang kang ti lo che poni se lo cham lo ti che poni se nangwa siam tu che pathiana I hlut ai a chelo ani mi ang phalo in hria poni la ti hi hria lal pa ga chen I hlut tu khoya ma pai ral phal lo che a iniang ang khan lal pa chana du che a kapa khan enga ti ge thu thlenga siam kan ti chen siam chana nei kapa khan siam chana nei ni lal pa point siam chan che nei pathiana I hlut ai la ta hiam lova chuwa chu pathiana in kari a tha a pathian in kari I ching felani tat chuan eng maina ti che zo lo chenga atira ta in hena lalpan thu soi to ila nianga ti ve atiam ve to I thilu na suang to thin kha tun akong hi zo lo mala pathian in kari a thatat nei chun a to pa lalpan ala huai thengang che chuwang chun kumin chunga kan som du na che chu leilam pang chu ka sei sak thei lo che pathian in kari ti chengai su pathian in tang du ne chen eng mana ti che thei lo wang che ti hi kan soi du chu ni a